กุมสักจะกัวสมเรียดปรุกะคาน FBI เตจวนรัลเขียลดารันวัวโซเวียตยูเนียนเอ็นทัตูราอันมีรอยมีปนิตจูมันชูอันนิทัดไม่เหตุหุ่นลายเฮียน KGB agents Valery Martinov และ Sergei Motorin เตจู FBI เตจวนลำจังเซียมิน US ตานาเอ็นทักนาทกตูรินอันมินเทเนมาเสียนี่ปนิจูมันชูอันนิทัดเล่าไม่เสียแต่ชวนมอสโกชวนเทมลูนินจุมินัวชวนติลุมมันจุยตาเนจุดยังอันมิเลสาเตมันชูอันนิวังชวน FBI เตชวน FBI ช่วงไม่ชวนโซเวียตชวนจันปุยตูอันในนี้อินอันเชียรำช่างช่างเฮียนเฮตียงเฮียนเอ็นทัตุโพลในทรีนินจุงโพลช่างช่างจิงชวนอันรำพัดสันดุชูฮันโลเวเตโจกทรีนะFBI จิงปดชวนอันรำพัดสันดุชูฮันโลเวอันนี้ที่อันเชียตินตุงเอนียังที่อินอาช่วยตูรินคอมมิตี้จูฮันดินตารุปมายาจูคอมมิตี้ยูนิตซูเปอร์วิเซอร์จูกุมสมลีปาเลียอุปาโรบัตฮันเซนจูเนอันรำพัดสันตูมันตูร์จวนโรบัตฮันเซนจูฮันตียามาเซ FBI ตินะอันเชียเท่าโลจูอันมิติร์เบอร์โรบัตฮันเซนจูอันมิดูไลจูนี่ที่อันเชลวันเนโรบัตฮันเซนง่ายไม่ชวน USA จูฮัลโหลพัดสันแรงไหมอะอันมันชวนดานโปทิลมักอังเรงตักกันเนเอ็งพอนิสลาเฮวิดีโอฮีดูซองเตนิชวนของไอ้ไลค์และ subscribe ค่ะมินหันติสักเวลาโรบัตฮันเซนจูวอชิงตันดีซีเจงอันนี้อะไอ้นาตราลาวักโลปากะชวนตูน่าเฮียนบุลโลไปทูรินนักลเมกันเนไอ้นาตรังชวนจุไลมุนปาร์คฟ็อกสตันปาร์คอันที่จูมินิทุ่มกัลเลกันเนียปากกัลเปโซนัวชวนบริดจ์ปากตาเฮียนกัลินจุไลชวนบุลโลเทรนกัดจูไปตาเนจูอับุลโลไปพลาสติกการ์เบจเบกจูงาชวนด็อกิเมนต์ไปหมดตักไม่เล่ฟลอปปี้ดิสเทรนกัดจูออกมาจุดที่บุลโลอัไปโซนัวชวนปากลูน่าไซน์โพสชวนเตพีฮาเบลาจุดที่จู KGB agent อันโดนกัลปัวอันมุเทตูราบตีเนจุดที่จู KGB agent ชวนอันโดนมุเวเลชวนบอลโลไปหน้าชวนอันทิลดูอมันนี่ที่อันโดนเร่งหาไม่โดนะจุดที่ชวนไม่ชนะอินมุสีลวินอันด็อกิเมนต์ไปหมดแต่จูอันอินหลานตนทรีนั่นเอง KGB agent ชวนด็อกิเมนต์ไปหมดแต่หันลากโซนัวชวนอาปุยสามโมตูโรมังแต่จุไลอาเวกชวนอันโลดาเลทรีนะจุดที่ชวนโรบัตฮันเซนและ KGB agent แต่จูอันโลอินดอร์โตทรีนโรบัตฮันเซนชวนไซน์โพสชวนเทปจูอาชุกจงอินอาเบล่าจุดที่ไลน์ KGB agent แต่ชวนอาคัมเพย์จงอินอันโลเบลเวทรีนทัวจู่อารูกะอันอินเบียกดานจูเนโรบัตฮันเซนชวนกุมสมนิปัตนิเจ็ดไม่จูโซเวียตยูเนียนตานชวนเอ็นทักนาฮัลโหลทกโตทรีนะมาเซ FBI ชวงชวนทกินอาเทโตปินอัลลังชวนอเมริกันตานชวนอัทกทรีนะอารูกินโซเวียตยูเนียนตานชวนอัลโหลทกเริงเสียเนโซเวียตยูเนียนอัลโหลลูกเชียตารัสเซียเหล่านี้นัวปกคานโซเวียตยูเนียนเนโมรัสเซียเนโมตานชวนอัทกเจล่าโซเวียตยูเนียนจูด็อกิเมนต์ไปหมดตักเพกสางรุกจวงเจ็ดไม่อัลโหลหลานมันเน FBI เขาทุรุกตั้มตักไม่จูฮัลโหลเปทรีนะจูไม่จูนิลวิน FBI ตานาโตโซเวียตเอ็นทัตุเตจูอัลโหลรีพอร์ตทินบอกะอัติรลามากันสวยตา KGB agent เตปนิบอกะอามารีพอร์ตเวกเฮเนอามาวังจวน KGB agent US ตานาโตตั้มตักจวนอันทีพาจุดที่ไลน์โรบัตฮันเซนจวน US ดอลลาร์หน่วยรุกจวนจูอัลโหลเจนเวเฮมไหมอาปุยสฟายเลอาลุงหลวงจงเต็นนาดงทรีนะอาทิลติสวลเต FBI หอยอันหันมันชัวอามาอันหันมันตากชวนอนุกุมสมริดปริตาอุปาชวนมักอติเลเนอนุยนัสวยดานชวนอนุปันไลชวนนปังลิมเทเวตักไม่นี่นัสวยมาเสตเลมาโลเลนเดาตักนัวชวนอนุนจูให้ทักเทงวิเชียงวิวไม่อาจารย์โปโรบัตเฮนเซนปา police officer จูมีดังเตตินมนาจิงตักไม่เนี่ยอาฟาปาโรบัตเฮนเซนปจูอาปาชวนอติดูดาวิวไม่อันเอาปันไลชวนอาปาชวนมัดเจสชวนอาเซียลโลมาอากุดเจเทลวาดานัวอาลุมวักไม่ทรีนะชุดยังชวนลูให้ลวกบอร์ขบินอาปาเฮียนอาศัยสัตรีนะนี่มาเสียไปนะอาศัยเวดานทุงชวนจุงทิลจูโรบัตเชอร์เชียมนาตานะอัติอันนี้ทัวอาศัยทรีนะ
a chel zual theina turatana ati ni nain soivet lan mai rol thar lo ni veta ka chuan motor khalte haron zirvea driving test anei lai chuan apa chuan driving test a fail theina turin thangalo kama hetianga apain a chai boi renga wang hian Robert Hansen chuan in rin tok na a hlo na savio mai ne apain koldan hi a fu lem lowa hei hian Robert Hansen a ring nun chu ati boi view mai nupui halo nei veta chutianga nupui anei nia nge po chuan apa chuan anupui boni nena chuan apasal chu milak tlak lo takani thu alo shirani ome chutiang khop chuan apa chuan Robert Hansen chu hati du da Robert chuan accounting azir nuwa chuan Northwestern University train MBA chu hazowa mase apa niak nung chu zui vezelin kumsanga jugo somsari pani aloni chuan Chicago Police Department chu azom ve tangengene hetia police alu nuwa hian police e rute chui na thok turati ania police rawa po intelligence lampang na khoi tura chuan alu tane police alu nu January kumsanga jugo somsari paruga chuan kongdang halozo tranta FBI lam chuan an hnena thok turin an laluta thuwa tiam zuita tuna chuan FBI special agent na lo ni ve tareng mai mase FBI special agent ani chung hian field agent angina thok lem lowa anna ber chu atlang pui thuin dokana chinfel thei chi hani tlang pui thinani white collar crimes an tiang chi sumle pai in bum na ang chi te chu a khoi thambera intelligence lama alut kan ti tak nain midang en thlak na chu a thok ngai lem lo heti hunlaya a tho tlang pui chu soita khangkhan sumle pain bum nang chi te eru na chungchang chu ani deuh bera New York Criminal Division a chuan a thok deuh berane masekum sa jugo somsari pakua mars thla haloni chuan alo tho chak thin en thla lampang na chu thok tranta counter intelligence lampanga chuan om ve tranta rampum puya computer database te chu en kol chowa chumi mangchon Soviet agent te chu a chui chawani KGB agent tele GRU agent te chu a chui na saviewa hetianga Soviet Union en thlatute a chui na lama hian anni po chu a muchuak nem viewa anni poin ama chu han rezui tabok chutianga a han chui chho tak zela chuan Soviet Union tan chun a thok tran tamaya Soviet Union te chuan ama chu hanron pan lova an hnena thok turin aron som heklo Manhattan lama chun ama chu vakala chuta chuan Soviet Commercial Trading Agency arm tok anti chuan office nein ani hi GRU tana thok ania chuta chuan Robert Hansen chu vakalin avain merria tir mi mai tin chuba ka GRU wa FBI tana thok US ina han mi chor mai akor ne matana to patanti Dmitry Polyakov ani na te chu Soviet hon hena chuan avarfil tapmi mi maya Polyakov hian US tan chuan kumsom pasari zen mai en thlak na lo thok tone Polyakov azara liu hian US chuan Soviet Union intelligence thuruk tam tak ba ka an strategic missile chung changte an nuclear strategy te chu han rechuk theya mase Hansen an GRU henena Polyakov ani na haron soi nuwa hian ani chuan an man ngal mai lo action chu an langal vut lem lowa kumruk nuwa chuan CIA thok ve tho Soviet Union tana lo thok rureng si kan chenela po kan lo soito Aldrich Ames chuan Polyakov ani na dik tak chu Soviet hon hena chuan aron hril ve le ta atopa chuan Soviet chuan Polyakov chu han man tangenge ne American en thlatu pahnih mewina an hek ta ka wangin Polyakov chu man ani tangenge a kumsanga jugo somriat pakhata chuan Robert Hansen chu FBI headquarter Washington a chuan son anita an intelligence division a budget unit a chuan anda he na tho tang hian FBI ho thuruk tam tak chu ha hret chuak theile zual FBI ho intelligence na le counter intelligence na zong deuh tho chu a hret tawek sia poisa le mihring man ruwa tam tak an man dan zong a hreboka tin chu baka en thlak na thona tana man ro tam tak chu a design te hanit bokani chu mai chu halani lo chewa halai detector te sa chuan expert ni in a thiam
heti nga lie detector man athiam awang hian FBI te chuan an man chuak thei lok lowa tin chu lowa computer chu athiam hle mai sia heti nga ni wang hian athopui te chuan an za hle mai ni chuti ruale ro chuan thian kom athiam lo na wang chuan midang te chuan an ngai na te chiam lowa David West chuan Robert Hansen an ramle nama phatsan dan chung chang hi ale kabu pakhat spy tia chuan aziaka athian te chuan Robert Hansen chung chang chu soifin thian angai na lo maya len chuapuya po midang te chuan an som ngai lo ani khovel zong zong ami te hi an bo vekani ngot lo chuan len chuapuya ka som ho lo wang tin Robert Hansen chung chang hi hasoya midang te chu akom tamlo hle mai ti achiang view ome thian angai na lova thuruk po anei nga hle thin in alang bokani ti chu kumni nu kumsang ju somriat pathuma chuan FBI ho ina Soviet Analytical Unit andina chuan an son lea Supervisor Special Agent ani nangin USA Russian enthatu KGB tibaka GRU agent ten na an tho dan tur chu hazir chianga anni ho chu enthak na hathok pa bokani chunglai borvel chuan FBI tele CIA te chuan mithar ran lo la lut ve meka kumsang azaku somriata chuan Lieutenant Colonel Valery Martinov chuan Washingtona Soviet Embassy chu haron zom ve chia hemin huwa hian US tana tho chu remmatia Soviet tan chuan Lieutenant Colonel ni in naropui tak thok ang chuan alang na a Valery Martinov chuan US tan le Russian tan chuan na hathok ko pani heng thil hi poisa wanga ti hanilo ngeng heya Valery Martinov chuan America chuan melmani in a hretlat lowani poisa wang mati po nilem lovin en thlang na han tho vel chu nuamatia rampani tana tho dun chu nuamatia chutiang chuan US tan le Russia tan chuan en thlang na hathok ko pa heti hun lai ve khian FBI tele CIA te po chuan KGB officer Sergei Motorin chu na hanlo pe ve bok ani ero hi chu FBI te chuan a personal life an man tangkai sakani Sergei Motorin chuan notizuar te mut puya ching ve riawa mechelama chuan a hlei ve riawani heti angni wang hian FBI te chuan chu thil chu remchanga lain an blackmaila ti chuan tho pui thei ta ne Motorin chuan intelligence dana thilpoimo tak tak chu apea Soviet Embassy a KGB agent list te chu ha pevek bok ani chu FBI te chuan code name an pea Pimenta ti le Migas ti an vua mase an zinga chuan Russian tan en thatu han lo ve thowa Hansen chuan chung thil zong zong chu arang hrechu karang view mai ne Hansen chuan Russian tan chuan en thla na thok zelin KGB officer lo ni to American tana thok pakhat Boris Yeltsin chu a hrechuak thuaya Soviet ho chuan Yeltsin chu a matang to khan an lo ring hlel to thin reng bokani achan po a ma chuan San Francisco a Soviet consulate chuan camera arukina kengluta chu camera chu en thak na ta an siam liao ni in cigarette lighter anga siam ani akuta tang chuan an man lowa ma se KGB te chuan chu thil chu an mu ru ka wangle Yeltsin chuan meizia la zu thina ni tian rita wangin Yeltsin chu han ring hlel mai ania kutman takaro chu heti hun lai hi chuan omlo ti chuan kumsanga chu somriat panga Hansen chuan KGB chief nena chuan lekha thonta KGB ho tu pa Mr Cherkashin nena chuan Mr Dektir nena document aron thon tur thu rila chu thil chu US intelligence community a thilpoimo berberani bok ni na soya chu thuruk apek tur le US dollar noi khat chu ain hen tonuk vel ni in Israel bok aom zia chu thuruk ashil chuan US dollar noi khat pese adu ti na ne ti chuan Mr Boris Yeltsin baka Mr Sergei Motorin te Mr Valery Martinov te chu American tana en thatu an ni thu chu hashil zuya mase he thu hashil ma hian CIA a Russian en thatu pakhat CIA hoina han man tak Alrik Ames chuan thali liam ta khan anni na hi halo shil vek toa chutinga Hansen an aron shile taka chuan Soviet ho chuan an mi le sa te chu rin hlel namita han lo mel to sa bok nen ani na chu a chiang ta view mai ni an ngai ani ti chun chu min huwa chuan Motorin le Martinov te chu ti hlum manita chuti rolin Yeltsin ero chu tan ina na shom tak thok tura tirlu ani zuita ne
heng bagai hian Hansen chuan KGB ho hna anin biak dan turte poisa in pek dan turte engkim mai chu a hril le veka a lekha thona chuan pa ka anin biak dan turte dead drops kan tiang chi melin mulowa bungrua in hlan chon dan turte chu a hrila pak luna bula sign posa tape alo bel dan turte po engkim marua man veka arua man na chu KGB ho hna chuan a hril veka ni chutiang chuan Hansen chuan na rim takin a thoka America tan le Soviet tan chuan a thok kop reng boka Soviet hoina America anron run lo na turin thei topin a thok ve bok ni in nain soitrin FBI hoin Soviet Union ho an en thlak theina turin software tam tak chu hasiama chung software te chu FBI te chuan an man tang kai phian le ngala chuna America tan a thoka zana athuruk te chu Russian ho hena a hlan chong vele mai thinani lal ni rong chu ha bol kopa tin someday piang in biakina chuana kalzia boka anupui baka afate paruk chu biakin lama chuana hruai ve zia bokani khovela po lal ni ronga bola tharau lama po lal ni ronga bol kop thomai en thla runa athil ti te chu puithiam hena chuan arukina puang zar thina mase hetiang confession an tiang hi puithiam te chuan ramle namhim na poni sela tu hena ma an hril ngai bok silo Hansen chuan puithiam hna ain puan chuan asual te chu ngai dam ani tura ngai maya mase sual puan na anei nu loka po athil ti sul chu aban san ngai chung lo kunsa zu somriat pariata chuan thuruk poimo tak tak phek zanga somthum zet mai chu Russia ho hna chuan apea chung paper pek te chu FBI ho report then khat te ania chung report a chuan Soviet Union hoina Aruka FBI member zinga en thlakna an tho dan te chu han ziak ani chu report chu ama zia chu ani le ngala aum zia bera chun ama chu Russian tana en thlakna thoka FBI a Aruka tang chu ni in chung Russian hoin FBI chunga na an tho dan report chu ama ngei po chun aziak ti na ni chu ama na tho dan ama na ziaka Russian ho hne na poisa in athleng ti na hani berang aten omro riau mai tin chung mai baka FBI hoina Soviet mi le sa antana thok tura la kan tum te chu Hansen chun a hrethe em mai le ngala Soviet ho hna chun a report zut mai boxi heti hun lai hian Moscow chuan American hoin Soviet missile chung changa an hriat to chin te chu hriat adua Soviet ho chuan missile lama thiam na sang takan naya American ho chuan ruk chua tumin thei topin anen thatu te na han tho tirani chuwang chuan Moscow po chuan American te chuan an missile system chung chang chu eng tiang chin nge an hriat chian ti an hrechak thina chuwang chuan Hansen chu azir chiang turin anti chumi nu reilo te chuan Hansen chuan American hoina Russian missile chung chang an hriat to chin te chu report a pek saka tin kumsa hasgo somriat pakwa September thla chuan aram tana thilpoi tak mai chu Hansen hian atile taboka FBI le NSA te chuan aruk theyang berin ruman na han siama chuan thilti tur chu mitam takin han hrelem lo Soviet embassy noe chuan leiver an siama chu leiver kaltlang chuan Soviet embassy a thilthleng te chu ngai thak rukan tumani Washington a Soviet ho embassy noe chuan an thei topin ani chuan na an thok mola leiver chu nasatakin an siama Soviet ho in biak po na zong chu hriat chu an tuma nasatakin man la mekani abulloka in pakhat chu FBI te chuan an leya chu mi na tang chuan aruk theyang berin chu leivera chuan an lut thrina he in le na tan le a lai na tan hian poisa tam takan senga heti hun lai hian dollar makta duai za tam tak chu an seng ral ni in an soe mase Hansen a report awangin chu thil chu engma ti theilowin awm ta Soviet Union chuan an hret chuak rang hle sine a report awang hian KGB te chu an lom hle maya mase heti hun lai hian mai chana anin hungai lova Hansen chu tunge ani po an hrelem lo Hansen chuan a in soidu bok lova heti hun lai hian KGB te chuan a hming dik tak hi han hrelem lova a chan po Hansen chuan a hming dik tak chu ha hril lo wangani atan chuan leikha te ron thonin KGB te chuan an lom zia ha hi pin an hrila an fak hle mai ani an reng la taka US dollar makta duai zatel fe mai chu Hansen awang chuan a lo thlonin a riral tasia
tin chu baka Soviet ho thuruk pur tur tam tak chu Hansen hian alo ven himsak bok siani mase kumsanga ko somku pakhat bor vela chuan Soviet Union chu akke cheta chuwang chuan KGB tenen po chuan Hansen chu anin pe hlei thei tari lo hetianga Soviet Union alo ke chiat takawang hian Hansen a personal life po chu ha boi rutario maya chung hulai kher chuan anupui fanaute baka akthian tam takte tan chuan kom nuam lo takani bok kumsanga ko somku pathuma chuan atho pui pakhat Kimberly Lichtenberg chu kutathak chiam maya abana da chuan na takapo sakin a mai chana chuan au khum chiam mai bokani hetia kutathak na wang hian Kimberly chuan hliam tuara chutia Kimberly kutathak awang chuan Hansen po chu ninga chung chu suspend ani ve bok hemin huwa hian GRU officer chu vapan atum shama chu GRU officer nen chuan a main an lein hrengai lowa GRU officer nena chuan Soviet Union mile sa America tana en thlang na thok tu te chanchin shil atuma mase chu GRU officer chuan alam mer hriat ngai lo ani wangin a ring hlela te chuan America sarkar nena chuan Hansen a thil ti dan chu a report ta Department of State lama chuan report chu GRU officer chuan vathe lutin ani point man la zui ta ne mase Hansen chu an hriat chena wangin State of Department chuan ma an la zui talova Soviet Union ke chiat hun laia anung changdang lam takpa awang po chuan FBI te CIA te chuan rin hlel na chang an lo hremi alo mai kumsang zugo sumku palia chuan CIA officer apma kan soifotrin Aldrich Ames chu han mana anhena tang chuan thu tam tak an hriat tak awang le thil thleng thei omangte han chui donin FBI le CIA te chuan an ma ni pol chuang e mai chuan Russian tana en thatu dang an lo min an hria chuan rin hel na halok ir chua tran dan po Felix Bloch cha case chung chang an boi pui na tanga an hriat chuania Bloch chu US State Department official ve thoni in US thuruk te Soviet ho nena ashal thinia rin helani Vienna posani line no chi zuarat lo fo thina no chi zuar akom na poisa chu a hlo tanga anei ni in an ngai lo achan po chu tiang za ta tam chu an hlo silowa Sorkan hathok ve satli mai tan chuan no chi zuar zan tin deuh tho ha han mut pui chu thil thei lo ania tu te mo chuan poisa han peru thinin an ngai ani mase chu tian en thak ru reng lai chuan kumsanga chu somriat pakua Hansen chuan KGB ho nena block chu en thak mekani thuwa han hrila chu thuan hriat vele chuan KGB te chuan block chu an be chhun zom du talawani KGB te chuan block chu phone manga va bien chuan in biak na chu FBI te chuan an lo ngai tharu veka KGB te chuan block nena chuan thil rin hlel om thlat mai sia in be chhun zom to lo mayang ti in an hrilani chutia block le Soviet Union mi le sa te an in biak chhun zom tak lo wang chuan FBI te chuan rin hlel na na satakan neya heti hun lai he chuan Ames chuan Soviet ho chu ha beto ngai box silowa block chung chang chu Ames chuan a hre box silowani chuti ani chuan an zinga mi tu emo ber chuan KGB te chu thuruk a hril ti nani maya chupa chu tunge ni tang FBI emo CIA agent ani nge yang Aldrich Ames baka hian FBI agent pakhat Al Edwin Pittsburgh chu FBI te chuan an mana achan po Russian tana en thlak na lo tho tel wangani hetianga an mi le sa then khat Soviet tana thok an lo umawang hian FBI te chuan an zinga chuan en thlatu dang han lo thowin an ringa FBI special agent pakhat Thomas Kimmel chuan chu thel thleng chu soi chuakin tuemo chu kan zinga hian en thlak na thok an nge ani ati mi mai achan po picha chu Russian te chuan thuruk tam takan zot lem lova chu baka pitch chuan Russian embassy nuya lever an siam chu a hrelo hrim bokani chutiani chuan Russian embassy nuya lei an ver chung chang chu pichani lo midangin an hrilti na hani maya chu lei ver chung chang Russian ho hne na hril tupa chu tunge ni tang le atira chuan FBI tele CIA agent te chuan KGB officer lo ni to thin te chu an han bitum ma sapota khati Soviet Union aloke chiat tang nuwa khan KGB chu din thar le ni in SVR han lo ti ve ta thunga kan hriat ol sam nan chuan Soviet Union ti chu Russia ti nani in KGB ti po chu SVR ti nang velani ti chuan FBI tele CIA te chuan
KGB officer an lamalo trang ta then khat chu an han en thla zuai zuaya an thuruk hriat an du lutuk nalama chuan US dollar makta doi khat chu thuruk petu hne na pek an tiam ta mi mai tichun investigation chu han kalpui tamup mup maya nakina chuan CIA officer pakhat Brian Kelly chu han ring hlel tran ta ne hetianga an rin hlel na wang hian ani chuan kum hni zet maya tuara lau thong le thlabarin an siama chubaka thubuai rip tak tak anor tira a thubuai ora chuan thiam lo chang sela chuan thitura a chung thu rel hial theite ania masekum sa nei chawa chuan a case chu an ching fel thei don tanta chutianga hlotlin na an nei thei chan po chu hengdang wang ni loin FBI te chuan KGB officer pakhat an en thlang na tanga an thil hriat chu te chuan mason nalam maron hoi tir ta chu KGB officer chu Washington DC a mai na lo thok to tuna chuan Moscow a private business boy puin au mekani chu KGB officer lo ni to trin chu Russia ramatang chuan hroi chu andua FBI te chuan nasatakin man la America sumdong then khat chu sumdon na chung changa thlem chuak turin an nge na New York a chuan meeting nei puya an somani chu KGB officer lo ni to thin chu Russia ramatang chuan New York a chuan an cha thlata FBI te nen chuan a in muta ne mase ni na dik tak chu puan zar sakani lowa chuta chuan chu KGB officer chuan FBI agent chunga mi na file a pek chu alakol thu a soi chuak ta chu file chu FBI te chuan an du hle mai sia ti chuan US dollar makta duai sari pekan tiama a thuruk te chu hril turin an ngen ta bokani mase chu file chuan FBI Russian tana en thak na thok tu pa ming chu alang chuang lowa achan po atir lama kan soita kang khan hansen chuan a ming dik ta khi Russian hon hena chuan a hril ngai lo ani mase file chuan KGB agent tele hansen a in biak na then khat chu haom sia chu file chu FBI ten a han don ta ka chuan FBI counter intelligence agent Michael Wensbeck ka chuan un takin ngai thla chu o chu a hriat to nge ani ti a hria mase tu o ber nge ani ti a hre mai theilowa ti chuan chung tep te chu urugle zolin a han ngai thla FBI analyst pakhat Bob King a ma hansen anena thokdun to thin chuan uruk takin han ngai thla a thu ziek te ngun taka a han chiara a han ngai thlak taka chuan Bob Hansen a tong nge nin a hreta ni a topa chuan Hansen a chu ni ngei tin hreta amma a thuruk hlan chon tak te chu uluk takin an han zir chianga a kutzia chu alo la om thlap mai le ngal tuna chuan Hansen a man theina turin FBI te chuan fin na thatak mai han nei ta ne mase chu tiang wangota man ngal rup chu FBI te chuan tra han tilowa kan soi fo thina democracy hi chuan misual te man turin fin na mumal tak nei hi ngai thina fin na mumal tak an nei chung point an man dan dik lo te wangin misual then khat chuan hrem na han pumpel thina ni drugs juara sumdong thin Mizoram an man tam tak te po hi han chuale mai thin na chan chu aman tu te hian dan zom fam kim lo te han lo nei thina ati sula wang khan hrem ngot thei ani ngot big silo an man dana dik lo o mem ti sual an neem ti kha dan mi ta train uluk takin an han en le te thina chutiang ani wang chuan mi sual anga kan ngai then khat po hian dan hrem na chu an pumpel tamai thina ni ukil thiam tak chuan mi sual ta na thei to pa han chua aman tu ten an ti dik lo lai chu uluk takin a zir chianga chu mi mang chuan chu case chu an beilet tamai thina ni hongzali somli po lo man sakma sela an man dana thil dik lo om miau si chuan misual chu mitra anga ngai alo ni tamai thina pathian mita ani ve tak kherang emo chu kan hreto bik lo le chu tiang chi chuan Hansen a man dan tur po chu uluk taka FBI te chuan an duan chu ngai ni Russian ho hena a thil pe ka chuan a kuzia chu haum ngei maya mase ukil thiam tak chuan chu thil chu ala soibo theima na chu wang chuan film khur takin a thil ti sual lai ngei mai chu man nan tumani ti chuan thang chun kamta Hansen chu an kai san tira senior executive service a chun an da tarup mai chu din mun poimo tak mai le lo sang tak mai ani to Hansen po chuan lo pomin January kumsang ni le pakhata chuan chu na chu zom ta ne FBI headquarter a chong kuana chuan office te takte chu lua
มาเสจูออฟฟิศจูอุลุกตะกะฮันโลดวนซาทับไม่นี่นkamera aru kinan kam veka tin anin biak na zong song po chu ngai thla ru veka ni an ha tho na le ain lama phone te chu en fia vek nin chui le ngai thla ru veka ni ya a khosa je chu ngun taka en thlak ni in ain bulluka chuan FBI te chuan in pakhat an lei boka chu baka assistant atan chuan Eric O'Neill chu handa bok O'Neill chuan arukin ain thlachar charang kumsang ni le pakhat February thla chuan investigation chu FBI agent zathum rul chuan an kalpui tamup mup maya achaji engkim mai chu en thla ru vekani tane akar te po chu uluk taka check thin ania chunga an thil mu chu te chu thilrin hlel om tak tak ni in Russian agent te abiak nania rin hlelani mase hansena chuan thil dik lo chu omin a hret atlat mai anna an kai san tira naro pui tak thok to turanga ngai ani mase chu ti chung chung chuan na poimo tak tak chu an pengai tamang lova thuruk a ma a hriat thin tam tak chu a hrengai tamang si lovani tuna adin munanga ding te chuan thuruk tam tak an hreto thin sia mase tuna la chuan thuruk chu an hril ve ngai ta bok si lo ti chuan Russian Intelligence Agency te chu le kha thon ta thil dik lo om ni a hriat thu le ron be pop tam lo tura adu thu te chu ha hril ta boka chutianga le kha thona chuan Ramon Garcia angin nain soi thina aming le matana apho chop mai chu ni mase FBI agent te chuan Hansen a chuan Foxton Park a February som pariata thuruka hlan chong don tin ria chuthil po chu a ma kum khat kalta a le kha thona tanga an hrian nin chutiang chuan kum khat dana te chu hmuna chuan ain huzau zau thina ni ti chuan Hansen a chu an bi thlata lailandari le ni somthum palia park chuan a ron thlenga lei pakhata chuan le khathon poimo tak tak mai chu ha hnu chia ta chumin huwa chuan akar lama chuan a let lea chutia lo let le lam chu FBI agent te chuan an lo hual tran ta ne ti chuan custody lama chuan hruai ania an zinga pakhat chuan bob voin chu kan zawai ta na ni thalo takani ati sapa Hansen chuan Ringnuna hian achangin kan tlua achangin kan thole thina ni hi hati ve sabbok kumsang ni le pakhat July ni roga chuan Robert Hansen a chuan athil ti sul chu pomin thubuai chu a ma chon zuya Russian tan chuan en thlang na athok thin ti chu pomin voisom panga zet mai harama phat san ti po apuanga court in thutlu na pon mai hian court a chuan athil ti sul wanga ngai dam madil na chu hapuang chuka aram le na ma phat sana wanga aza zi po soibok athil ti sula wanga anupui fanau tena an tor ve na sadan tur te chu ha chiang ta boxia anupui fanau ten hena po ngai da madil bokane amma hian anupui boni chuan Soviet Union tan en thlak na thok to thin ti chu halo sherua athil ti su laiman nuwa chuan boni chuan ti tolo turin angena chumin nuwa chuan Hansen po chuan thu tiam vein ati ton do lo thu a hrila mase chu ti chung chuan Soviet Union tan chuan en thlak na thok ta zel tho ani boni chu voitam tak a phat sana nupanun an man lai chuan a thian thaber army officer pension to Jack Hosawara hena chuan nupanun an manglai lo bi thaturin atirunin soyani boka chu mai baga anupui boni chu damdoina hrai ruya chutia ruilai chuan a thian pa chu apong sual tir bok ni soyani chu thil chu David Weisale ka bua chuan in ziaka chutianga thil ni na dik takte aron lan chu tak nuwa chuan Robert Hansen anupui boni chu thinarim ta hle mai kapasal hi phatsan tu ani tak zete tin athin rim na chu alai zonu hena chu na hril veni ti chun Robert Hansen chuan adam chung ni le kumte chu danina chuan a chiar liama Colorado a Supermax prison a chuan uluk taka venani parol po phal sakani lova ti chuan kumsang ni som ni pathum June ninga chuan kumsom sari pakomi nin Robert Hansen a chu asela chuan thia charani tane athi chan hi colon cancer hania na hre om tak tuarin zel chunga chuna dam chung le ni te chu a chiar liam ta Robert Hansen hian eng wange aram thuruk te chu Soviet nena chu na hral a psychiatrist Dr. David Chani chuan hetiang hian a soya Soviet Union chuan poisa tam tak chu han pengeya poisa wang chu ani pakhata a bulbera chuan poisa chu a en thlak na thona chan chu ani mase poisa chau chu ani ngot big lo Shinuna hian mitin mai hian poimo ni kan du ve thina zakai ni te po kan du ve thin
chu tiang ani wang chuan han sen po hian Mizoram le sa kai nia du wangin chu thil chu tia patam tak chu an nu puiten an deu thina wangin an nu puite laka chuan mi thabik le mi thei chung chuang an ni ti lan tir an du wangin thil thalo an ti chok trin chu tiang che chuan Robert han sen po hian anu pui boni laka chuan athiam le theina lan tira du wangin thil sual chu ati ta ne tin thil pakhat dang ala oma apa chungai hian Robert Hansen achi athina rim le thina ano pan line apa chuan Hansen chu ati du da le thina chu tiang ani wang chuan Hansen chuan apa laka phubalak na tan aram thuruk te chu ramdang hena chun a hral thina ni ano pan te lai tanga huat na loin tu chu aputlin nuwa chuan aron ar chuak ta ti na ni ber chu ole tun tru patan chuan khati jong khan le pon mai sela pathien remati chuan video dang nen in mule thui kan tum donia